Tun tum chu Mizo mukbanger lar ber pawl Smeka'n million view video panga a neih lawmna atana vawksa kg khat leh a kaw chhungte mai an bei tui hmel lutuk te a eina kha kan en dawn a. Smek hi a ei thei ber ka ti lo a, ei tui hmel thei ber niin ka hria a. Tin chu bakah chuan ber nihna a nei nia ka hriat chu hrawk chak berah hian ka thlang bawk a ni. A ka a vawm hluk tawh hi chu a lem nghal duak duak thin a, keini hi chuan hei kan thial niu niu thin nia tiraw, ani chuan a lem duak duak mai a ni, rei a thial lo reng reng a ni, a hmuhnawm ka tia, mipui te paw'n hmuhnawm ti a niang, viewers ngah ber pawl a ni, chuvang chuan ril a ṭam tawh leh nghal, nuai lut ve nghal ang, ei ve nghal ang aw, vawksawka chhung ei te pawh kha ta lawm le. Awle, tah hianin vawksa a thithun leh a sa kg khat a chhum a, chuan tah hian rawtuai bai, Rawtuai chuan pawh tah tui hian dawn. hmarcha hring leh saum bawl, chuanin tah hian hmarcha Hmarcha chhumna kha va tui, tui hmel ve le. chuan hei Awhaw. Bekang leh zawngṭah tah hian hmarcha hring nen maw. Tui dawn khawp mai. Bekang leh zawngṭah pawh khi tui ang. Awle, ka channel ah ka lo lawm leh vek a cho. Hei tun tum chu 1 million view video panga ka neih hunah video ah vawksa kg khat ka rawn ei ang ka tia. Chuan ka rawn ei dawn ni. Ka lawmpui Tui leh ei ngawt teuh ang rawh vawksa aw. an ei khat tawh bawk a. A tui hi kan chawm ang a. An si Duk hliam leh hliam hlek ila vel a. ni lo. Amah khi rilṭam tawh hmel ni. An ei teuh ang. Tui dawn. A kaw chhung te khi a thi thun te khi tui hmel mai sia maw. Tui lutuk. Ka ei chak Chawi tui u. lutuk. Ka chil a lo put hi kual ruih ruih mai. A thi thun tui dawn tui. Tui hmel lutuk. A thil ei hi en chiang lo aw. A thial rei hman lo. A lem pup pup mai a ni. A hrawk hian tlang pup pup maw tih tur a ni. A hrawk hi chak pawn tawp a ni smack hi. Thain mautuai. Mautuai tui dawn lutuk. Sa khi ei zo thei ngem. Lek nghal ang ei. A mukbang tir ai khan thau tulh tulh bawk a ni pawh hi a insum hle a ni aw ti chung pawh hian ei tui hmel asin ril tram lai chuan a zawng tah hi tui dawn a hawp tawp mai a a zawng tah ei dan a va bawn ve le. A ngam set set ve a. Keini mu khat te kan vui khat hnawm a nia, ani chu hawp in a hawp tawp mai. Thlamah ka A mic ka pui theih tlat. hle a, sound a tha vak lo mai thei ni, no hrethiam mai dawn a ni. A sound tha hriat vek. Ka chhung. Sa um bawlam ta chin. Umm tui dawn. Ai. A la ei tir bawk a, a thial ran zia, a lem chak zia khi aw. He pa mukbang hi chu hmuh nuam a ni aw, ril hi ti tram, puar lai pawn ril a tram thei. Fangra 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 pawh kan zai lep thin e tiraw keini chuan ni chu tlawnin keih miah miah mai awhaw a thau khi a hrawk chak zia hi a hmawm len luh teh reng nen zuan dawlh zo nghal mai a. Pui tlat he mihring hi maw pawn tiara pumpui thira nei nih hi pumpui thira nei ve tlat. A tui khawp mai. A bulah chaw ka van ei ve chak e aw. Mautuai pawh hi tui dawn mai an pawh vawksawt tuia thlak a nia. Vawk thau te in ngam thei mai sia BP chu che lo a nia nga thin a. A chaw bar khi lo en leh ru aw khi a kar thleng khi. Khi ti khian a lim zo chu ni leh nghal zel mai. A hrawk hi a chak tak tak a aw. Mak tak a ni. A mai an ei dan a chawhmeh ei dan reng a hlawm pawp pawp mai ni. A thi thun ice vawi khat bawm tui khi ti chiang lutuk a vawi dan khi a bulah ka va ei ve chak hi aw zawng khi zawng tha ei leh min kan ei tam berah pum hnih te mu pawh kan ei a ni vawi khat a ni chu fianin a hawp in a hawp tawp pui tlat maw smack hi chu kaw chhung a thi thun hmawm leh pawng pawng mai vawksa kg khat banana chu a hneh tlat maw hmarcha bawlah sawm lehna bawlah fangrat ta ta tui tawn lutuk mukbang ho reng reng hi hmarcha hi an ngam tlangpui ning ka hria tin mahnia pawh keimah pawh hian nia chawi tui chuan hmarcha hi ka ngam thin a nangni ni ve nge maw comment lamah in rawn sawi dawn ni aw chawi tui chuan keipawh hmarcha ka ngam tlat zel. Tui hmel lutuk. A hrawk chak zia hi a thial hman lo chu ni deuh a. Mai an pawh hmawm leh tuk mai. Ei! I bulah chaw ka ei ve chak lutuk. Chaw i sawp ve tur a ni. Kan veng lamah hian rawn zin sela thain ka hria. Khi chaw bara kha a dawlh nghal zel. A pumpui a thleng thla nghal zel. A hrawk a van chak rem rem tak. Vawksa kg khat a kaw chhungte nen mai an bai. A tui hle a ni hei. Bekang leh Mau tuai Awhaw Bekang leh zawng tang bu chhawp dan khi tam thar thar lutuk A ei tui hle a mai chaw ei tui ni Kan bula chaw ei reng tura ka bula chaw ei reng tura ka va duh e aw. Tui a ni tui a tih a ni chaw nen hmarcha nen zawngṭah nen an par pawlh a maw tui dawn lutuk chilput kua. Rilṭam lai tak ni leh nghal a chaw khi chu tam lutuk lo a ei zo dawn a lak belh ngai ang chaw hi chu ei tam lutuk ngai lo tih chu hriat a ti mai teh ang mukbang thinah chuan pawng tawng ei nghek lem lo ngaihtuahna fim tak a hmang tlat a nei tlat rei tak mukbang thei tur chuan fimkhur ve te pawh ngai a eh. Ram hnathawk a hah tak tak a thawk mi nih loh phei chuan sa chu tlang hnih ang deuh chu mi awm tawh mahse tlang hi lian a a ei tui ni tiraw vawksa tui mai an tui la hawp hlap hlap bawk a a chi chei bik a ni kan tluk lo mang e aw. Chaw Chaw khawro nupui la nei lova lo khawr tur chaw khawr tur chaw khawr tur nana nai chu khan hmuh zawh teh reng nen hetai chuan min tluk lo ve tlat. Chei tun chu chei tui chuan thlan hi tla hlut Chaw ka lak ber a, chu mipa chuan ka tisa thak hi ka thlak lawk a, a huh vek ka hnung zang a huh vek tawh. Chaw ka lak ber a, Chei tui thlak asin. Ni tawh. Chaw pawh tam khat le. Kut in hui thla tawh mai ang hi pawh. Aw. Zawngṭah leh bekang. Zawngṭah leh bekang a ṭha a ṭha na ṭha thla ta mai. I zo la i zo thei dawn mi? Tisa thak lai thlak tawp mukbang lai ni ka vawi khat hriat na a pui tlat. Million view video panga nei lawm na ni bawk a hei chu a tal na hrat hrat khawp mai a smek a chu hret hret mai a khi vawksa chunga hmarcha pawl an dan ei a tui dawn lutuk. Va tui ve. A chawbar pawh la pangai la puar chiah lo tih hriat maw hei en tam chuan an puar tan tih hriat te hi awm ve hi an bar te pawh dul ve thin hi maw a la a speed a la ngai tlat. Mai an pawh a plate in a bun tawh a chaw pawh a la ei rang a la var rang khi a var khi an chiang ro a thil khi kha a lem zo nghal der Zawngṭah leh bekang ball an ṭhan tawp zel mai a. Ve chu ei theih lai ngaihawm hle a. Thak tui lutuk. Tunlai mi tam thenkhat phei chuan kut tum tiat pawhin ei tha mang lo lai tiraw ni chu buh duh tak tak ang khan la ni ni. Tan tawp a hriselna pawh an vawng uluk tih a hriat a. A fang rah ei dah te tui hmel tlat zai let miah loh hian a tlawnin hmarcha bawl an tal ang ei nia maw. Vawk thau an nawr a hmarcha tui dawn lutuk a duh tan chuan maw ah rilṭam lutuk tawh chu bar ve hlawp hlawp ka chak mahse an tiang hian ei pha ve dawn si lova kan la mukbang ve lo ang tih pawh a sawi theih loh tiang kan en kan en fo chuan maw. A chawhmeh an ei dan reng reng hi mi pangngai pa pangngai chung lam thil ei tlat a la par lian e aw khi a thial rei leh miah lo ang a lim nghal duk zel a hrawkah hian engtin nge lo tih leh lim chak a hrawk a chak em em. Tlanglian bel a khek a. Rilṭam lutuk tawh rilṭam a ti ṭam ve em? Mizo mukbang ṭhin. Video kan rawn react zel dawn a ni aw. Video dang pawh lo ngaichang zel ula. Dam mai an tih awm tiro. Kei eng emaw mai mai en ai chuan chu ei tui deuh ei hluam hluam mai en te nuam ka tia ril te pawh ti ṭam ve duh a ei thei lo lai pawn maw. Mukbang thin dang pawh kan rawn react zel ang, kan video in lo chang zel ang a, tin video hlim hlimawm lampang pawh kan rawn nuai chho rep rep zel dawn ni, insum kar vak a awm dawn lo ni aw. Ei zo thei ngem, smack tang rawh. Million view video pangai lawm na nia. Zawngṭah va hmeh pawlh a maw tui dawn lutuk. Thak. Ei hnem khat tawh a ni thak a ti ve tho. Bulah chaw ka van ei ve chak a bula chaw ei ve chak zawng comment lamah rawn in sawi tur aw. A bar pawh dul ve deuh tan ta ei zo dawn ah chuan maw ei tam khat vawksa kg khat mai an bei ei zo vek mautuai. Hi ei zo dawn bawk nia Zawngṭah ei zo bawk a. A tui ṭhin ve. Chaw nen kumah leng hnem lutuk ke zing za vel nge luin rin pui khawp mai. Ei zo tlat million view video panga nei lawm na ni bawk a pui ṭek ṭek hle mai. tawk anga video dang min lo ngaichang zel ula, nuihzathlak lam, hlimawm lam te, inkhelh lampang te, mukbang lampang te pawh niang kan rawn hrut kual zel dawn ni. Min lo thlir zel dawn nia.